Aw vawiin hi August ni 24 a ni a pollution check tir turin kan kal a dar engzat nge ni kha dar dar kua leh minute 40 velah kan thleng a. Kan tlar thui hle mai. Mipui lam tan hun a uih awm a, chu bakah hei hetiang anga han tlar thui deuh hi chuan traffic jam leh eng emaw te pawh lo awm palh thei a niin a lang a. Chuvang chuanin a nun chhunga hi pek theih hunah hi kum chan ve lek lek a min tihsak lo hian kum khat tawp te kum hnih kum thum kum nga thleng pawhin a duh tan mahni duh ang kha sawi zel ta ila chutah chuanin. Kan duhthlan ang khan a chawi a fee a kha ngai reng siin kum khatah kum thla thla chanve ah sawmnga a nih chuan kum khatah za a ni ta sela kum nga pe duh an lo awm a nih chuan cheng zanga an pe mai ang a chu chuanin hetianga intlar rum rum mai te buai nuaia awm te hi a pumpelh thei dawn niin mi tam tak ngaihdan. An lakah chuan a hriat a ni. Hei hi thuneitu lam hianin enchiahna mipuite harsatna awm lo tur zawnga hmalakna an neih theih chuan a lawmawm ngawtin ka ring. Tisawn saw sawtah helai hi a in a nia, helai puan varin a hliah saw. A tihna hmun a nia New Capital Complex lamah hian ti hian ti hian tlar thui viau tawh a ni kha kha a nih phung a ni tlat mai a chuvang chuan hetiang tih ziah awm dan tunlaiah time is money an tia chuti a nih avang chuan hetiang pumpelh dan hi. Thuneitu lam hian min ngaihven sak thei se tih hi mipui lam atanga kan rilru a awm niin a lang e.